Christian van ram kong zo thu chen riat na tin setana chuan he mi thua hian engma ka hlau top lo mai thi turin in buat sai mai ro khai heta hian ka ti hlumang che atia chuti chuan a oma me al thalin akap tawak maya nima sela Christian chuan pho aneya a pho chuan alo dang man hlova a in veng theita a chuti chuan Christian chu a thin arima angun nam a phoya setana chuan a lua le a ke ate a hliama chuti chuan Christian chu a hnung tol tir hleka setana chuan a han kap le thuaya tin Christian chu a in ti pachanga nasa takin a han bei vaka choma lai anin beya Christian chu a ha der maya a hliam khan ati chaw hle bokang ti arin omani setana chuan a rem chan hun a mu vele chuan Christian chu a hnaya a poma a keu chiam maya Christian chuan a kol nam ken chu a thlau ta a tin setana chuan tuna zet chuan kangam ta chi ani ati a Christian chu ati hlum lek maya ama poin nun reng a in ring to lo hiala nima sela pathian thilti Christian chunga alo langa setanan vuak hlum der tuma atianga han lek lai tak chuan ka mel mapa ka chunga alom su kluma ila ka thole ang mi ka bung sari chang riat ti chungin setana chu a chhun vaka chu chuan atol kirtir hleka Christian an chu a mu chuan heng thil zong zonga hian min hmangai tu azara chuan ne tu ain kan ro pui jok rom bung riat chang somthum le pasari ina atia a han chun le a chu vele chuan setana chuan atha azara a thlok bauta a Christian chuan a mule talawa chumi anin beilai ka mule ka hriat anga hrevelo chuan setana aule a room na sat zia chu an suang tu thiam lawang Christian ril rupo na satakin a room thinani a kol nam hriam tonin setana chu a hliam ti a hriat ma lo chuan lom hmel reng a pu hau lo maya a han mu hnuwa ero chuan a loma a nuita a in sual ka mu zong zonga chuan alana saber mai ka ti chuti chuan anin sual zo hnu chuan Christian chuan sakei bak nei le setana laka min chandam tu hnena chuan kalom thu ka soyani ti in heti hian a soita a setanan ka chiat na zongin nasa takin min be ma se min tran pui tu awangin kein ka hnot bau thei a ming thiang hlim fakinom ro se chatuanin ro pui ro se ti in tin chung zo a chuan tu emo hian nun na thing na arun pe a chu ala a hliama te chuan a hnoya rang takin adam le tamaya tin chang le wine an pek kha a eya tin alo hara a har hnu chuan mel madang an om le ma na ti in a kol nam keng reng chungin akal le ta a nima sela chumi kona chuan setana lo chu mel madang tu ma atok talawa Christian om na topa chuan kondang pakhat thi na lui kor a oma chumi chu van ram kalkong chuan atan tlang ria si a chu wangin Christian chuan akal tlang nge turani chumi mun chu mun re takani a zol nei Jeremy an hetiangin a shilfi ani thalia ram ro tak kuar khurum tele thi na hlim umna Christian te chau lo chu tu ma kal lo na ani Jeremy bung ni na chang ru ati a chumi hmuna a om chu setana nena anin be na ai khan a thalo jok ma ti in la hria ang chuti chuan kamu manga chuan Christian chuan thi na lui kor kam chu awa thlenga
chuta chuan mi pahni avatoka chu mi te chuan ram tha chan chin chu a thalo lam takin an ron soya man numbers bung som pathum chang som thum le pahni na man mo takin an no kala Christian chuan khoya nge in kal don alo ti a an ni chuan kan kir le don nun na le thlamuan na idu ani chuan nang po kir le ve mai ro khai an ti a Christian chuan enga mo eng ti ziang nge ni ta ati a eng ti ziang nge ni ang ikal na tura hian nang maang bokin ke ni po kan kala kan ngam chin top kan kala kan lo kir le thailo tre pani thui deuh phei chu kalila chan chin ron thlen tur po kan lovang chu an ti a Christian chuan ani le enge mo in mu le ati a kan mu chu mo thi na lui kor chu kan lu thel to a kan hmalam ngun takin kan han ena a thim khup maya chuta chuan phung te dragon te an no maya chung lo po chu lo dang tam tak kan mu a mihring mang ang lungai taka room anga room po kan hrebokani mi thir khai diat buna lungai taka thu te po kan mu boka chumi kor chunga chuan lungai na chum azing phui mup maya thi na po in chumi chunga chuan tha azar cham chi maya a hlo zia chu soi thiam thei po ani love an ti a Christian chuan in thu soya chuan hemi kong hi ka kaldu na kong alani chuang love ati a an ni chuan idule kalzel ro ke ni zong kan du lo an ti a chuti chuan anin then ta a Christian chuan kong chu a zo ta zela kol nam po chu ala keng reng zela konga chuan lo eng emo to chu ain ring tlata kamumanga chuan chumi kon chu awathlenga chumi korkam dinglam panga chuan khuar khurum thuk tak middel vek a hruaya an tlaka an pahnia an boral tak na chu a zui maya tin veilam panga chuan chirdup mun na sapui hi a oma chuta chuan mi thatak po tla sela ke han nga derna ei po mun a chuang lo chuta chuan voi khat po lal davida atla a pathianin ama chuti chuak lo sela chu a thingei turani sam number somruk le pali na chang som le pali chuta kong chu azim em boka chu wangin Christian atan chuan kal har le maya khuar khurum kal sanin le lampang chu han pan ang thin ma selangin chumi chirdu pa chuan tlak mai a hlau si a chirdup kalsan atumla chuan khuar khuruma chuan atladon box si chu tiang chuan akal zela nasa taka a room te po ka shebok thina king lo ka soi chang po khinelovin chumi mun chu athim em maya Christian chuan ake a han khaya piang chuan khoya nga tur nge ti le eng chunga nga tur nge ti reng a she theilawani chumi korlai taka chuan shrem mun kautlang po omin ka hmu a chu kong bul taka a oma chu a hmu chuan Christian chuan eng tin nge ka ti ang o ti in a in ngai thu a chumi a chuan setana a beina a kol hnam a chor ang khan chor thei ani ta silo chuti chuan a kol hnam chu ada a hriam hrei dangin a in thuam ta a chu hriam hrei chu tong trai na ani FSC bungruk chang som le pariat na olalpa nangin ka tharau chan chuak ang che sam number za som bruk chang li ti in a awa chu tiang chun rei fe atia nima salam me al chuan a hliau phadon ta fo maya tin thom hlo tak a sheboka ti chuan po som veka tualai chirdiak ang maya a hlawa chu tiang hlo tak te chu a hmu a thom hlo tak a sheboka chu tiang chuan thui fe akala
nakin dewa chuan hmun pakhat ava thlenga chuta chuan ram huai o ni om tak hi ava hreta a engtia ti nge tha ang ti ngai tu in adinga achang chuan kirle te aril ru ut thina achang chuan chumi kon kal chuak don to in a in thina lau om tak tak a ton tlang tak te kha a hrerenga chung te chu a kirle chuan ava to le ngei tur ani ti a hresi a hnulama chuan lau om tam zo ka arina wangin a hmalama chuan kalzel atum ta a nima sela ram huai ho kha lo hnai deuh zelin a hria a chu vele chuan lalpa pathian thasuin kakal zelang ti in ring takin au vaka chuti chuan an tol kira an lo hnai le ta chuang lawa thil pakhat mai ho lo tura om Christian chu alungai em a ama ole o lo po a hreto lawa me al lo chuan a hmun ava thlen vele chuan ram huai pakhatin azuya zoi te in Christian hnena chuan ama ril ruat chuak reng ni om takin pathian hming aron soi chia chuti chuan Christian chu a hma a thil mu dang zong song te ai chuan pathian a hmangai em thin han soi chiat na chuan ati lungai berata a shelavin om thei sela chu shelava om adua nima sela hre thei lo tura han ti dan tur le pathian soi chiat na chu khoya lo chuak nge ani a hre thei si lawa tin Christian chu tianga lungai taka reife a om nu a chuan a hmalama chuan mi kala thina hlim kor ruam zo ma ila thil thalo reng ka hlau lawang nang ka hne nei om si a sam number som ni le pathum na chang li ti a au o a hria a chuti chuan a lom ta a lom na chu heng wang hi ani pakhat na chu mi kora chuan ama ang boka pathian tri mi an ve bok wangani pahni na chu mun thim tak le hreom tak nima sela an hnena chuan pathian a om ti a hria a ani chuan a ril ruin he hmuna hian mi ti hnung tol tu tamma sela enga nge ka hnena pathian a om lo bi kang ti ril ru a lo puta ani johana bungkuana cha som le pakhat tin a pathum na chu an ma ni pha ka pol the a in rin wangani chuti chuan Christian chu akal zela a hmalama mi chu a han awa nima sela ani chuan ama chawa boka a in ruata wangin chan ngai na reng a hrelawa nakina chuan khuwa a lo war ta a Christian chuan ani chuan thina hlim chu zinga a chantir ta atia amosa bunga changriat zing chu alo ni a nunglam chu a han hoya nima sela kirle du'a hoi anilawa lo tam tak thim zinga apel te chu chhun enga mu adu wang ani zoka chuti chuan kong sira khuar khurum le ale lampanga cherdiak mun chu fia takin a mu a inkar jim sia te po chu a mu veka tin phung te le rul te po kha a mu veka nima sela hlataka an veka khovar nu chuan a hnaya an local lawa nima sela an ma ni chu a mu thei veka thima thil harasa te chu a mu chuaka thina hlim chu a ti eng ti ziak angin Christian chuan lo tam takata chan chua a zia chu nasa takin angai to a lo a hma a lo em te kha enga chuan a mu fia le zual zoka chuti lai tak chuan ni a lo chuak le a chu Christian chunga khongai na lo thleng pakhat chu ani thina lui kor tran tir na chu lo hle ma se tuna akal le na tur po hi a lo le zual ani tuna adin na hi kor top lam deuh ni ma sela akal na tura chuan kong tluanin thangte a in kama lente a in zara khwar khurum tam tak a oma khamte a boka tuna hian
masa akal na ang buk khan thim chu ni sena tharau sang tam takpo nei sena boral reng tur hi ani a nima sela ka soido ang khan ni chu alo chuak ta a chuan ani chuan a khon war chuan alu chung a ena ama eng chuan thim ka sutlang ati a chumi enga chuan kor top chu a thleng ta a tin kamumanga chuan chu kor topa chuan thi sen te ru te meivap te mihring ruang te ka hmunuai maya chung zinga chuan hman laia vanram kong zo mi te ruang po atel ve a engti zia nge ni ti a ka ngai tu alai chuan ka hmalama puk pakhata hian million pani bum mangale pathian hrengai lova ka hmuta a chung te chu an thil ti theina a an nun chiada wanga an ti hlum te le an thi sen te ani nima sela christiana chuan lau mang lavin a pel ta a chu mak ka ti hle maya nima sela nakin nuwa chuan pathian hrengai lova chu thito dai ani ti ka hret chuak le ta a pakhat po chu damzong adam na a atar to em maya atlang walain lungai na nasatak alo tuara aru tu ate akhonga chu wangin chu pu kautlanga chuan alo thua mi lo kalte chu alo mela an mani a bei thei lo awanga ha chang lo thial ngot mai lo chu engma ti thei anei lo ani chu ti chuan christian chu kal zelin ka mu a nima sela pu kautlanga putar lo thu a mu khan a hnena ikan ma lo chuan i tha chuang lawang alo ti awangin thil dang reng angai tu thei talawa nima sela christian chuan a ril ru a siam tha a muang takin a pel ta a ti chuan christian chu a ma a khothlir na oma chuan a han lon chawa chu vanram zong mi ten an hmalam an thlir theinan an siam ani renga chu ta chuan han lon chawa hmalam a han thlira ti chuan rin omakal chu a han hmu a hmu vele chuan ring takin a awa min lo ngak ro khai ikal dunang atia chu a han hriat chuan rin oma chuan a le hoya tin christian a chuan min lo ngak ro ikal dunang ti in a aw le a nima sela rin oma chuan ngak love kanun chan him tura kal kania nunglama phubala tu chu a ti ka hriani atia chuti chuan christian chu atlan vaka a phaka a le pel le ta zoka a hnung chu a masa a tang ta zoka chuti chuan christian chu a nau pa a le pel awang chuan uang thuang takin anuya nima sela akal na chu a en thalawa a tluta a rin oman a pui ma lo chuan ama chuan a tho thei talawa khati zong kha christian vanram kong zo thu then riat na a kan ngai thlak thei te chu ani a he audio record hi pathian thu chiar lama har sat na nei to te ta na buat sai ani awangin ngai thla kan du te hne na kan share ve theu zel don nia in zawain hun man nuam vek ule